pute na luchung ban chung buama an lo sa zau to kan rabahi kan Mamit DC hianin vai ho hera Assam hera ape nia kan theta bangin MSU chuanin he meeting minute si kan pawm lova kan haldo na di ti kan han soi dua ti chuanin he meeting minute sa ping sai tu Mamit DC le akal pui tu Mamit SP da chu MSU chuanin hoina tanga dar kar som di pali rala transfer turin Mizoram Sarkar kan gen bok ani ramri duty tu hianin mentally in unfit talk lova kan thia wangin le ram an hauna Mizo ten kan du khoplo wangin ramri DC ni turin ramri isua malathi tak tak lo ni wangin khutilai ramria border area DC ni tu hianin kan tha amuang to lova kan pawm lova ni ti kan soi du ani chuanin he meeting minute chahi MSU te mai ni lo zoram ni puite ril ru tin tu ani bangin point ni hianin MSU in kan pawm lova kan hal ani